ulu suri cha thapui aziak tu zo chumpui pa chunjomna rotaril ruwa chuan sona thu se kha aron lang le a rota engnam po mu si zong tak nam po lo ni ila min mangai thawangem tuna tanga hun rei paklo hian engnam nge kan ni a khoi om nge kan ni chu ka hrin to don che ni ka albam po idu tokin en thei tong ati lai mele atong sap lai te alo lang le ya yara sona tuna ti hian lo leng la min han thrit ta che sona ka ngai em che sin mel du om tak le I o mol tak te mu a shet awan chak om tak em a han ti rawta march ni som pahni ni ania doorbell aron ral rala rotanaw sang zel chuan lo lu ro alo tia nala sang nal zei zoi mel thalu tuk tak mai tin ke kor hata mai alo du ta sap tong moi nal zei mai a pian pui tong ma ni ti mai tur nalin hei hi ro ta te in ani em ama omem aron tia sang zeli chuan chu nula chu han en wanga aza omin a hoi her te chu azang wa maya a mel thabok si sang zel chuan o hi kan inania ka urwa ta po om kha lo thuro ka bok ko wange atia a urum chu akika ka u lo thote hei I thian lo leng ania apatia ruat chuan tu ka thian bo lo tia anau chuan ka hrelo nula mel thade mai english clear min on bia anti chu ruat chu ain per thorang kher mai sona ni thengem phule lau thong ang reng takin sitting room a alo chuaka sona aron mu chu aphude uzok emoti tur ani sona chuan alo ni parpara rotai dammo imu hilem ni alo tia anui parpara rot chuan e dame nang sona idam zokem exam te iti thaem a han tia sona chuan nui barbar chungin min lo tong trai pui thin wang aniang ka ti chelovin ka hria ka pas wengi ka be sei thudang hei inawem ni tin sang zel chu a han ena rot chuan o ani kha sang zeli ania sang zel hi ka thian kom ngi ber miss ss sona ni hi Kolkata second year BA exam zo che ni hi ti ina hanin mel hriat tira sona chuan rota naw sang zel chu nui sang ina han chipaya lekha te ilazirem ti ina han zota sang zel chuan o zire first year BA exam zo be che a han tia sang zel chuan sona han polai dan tele a han chebel chu za om ati hle ani sona chuan rota aizola ni thum ber cham ka tuma ti chuan kan veng lama ka hong ve tong a han tia rota chuan khonge in veng chu a han tia sona chuan nui bar chungin ka hril vek trep to che ni tiro hanin chela ka thlen ina lo leng ta che ti chuan ko omna veng le khwa engnam nge ti te chu I hre tong ma se I promise kha hretang che o atia angui de ure hian a hriata rota chuan sona chu han en wanga rota naw sang zel chuan a u te pahni chuan soidu an nei a ring aniang a roma alu santa a rota chuan taktakana sona boite I omna veng le khwa I namte min hril awanga I hlim lo don lai chuan min hril lo mai ro I hlim le hi ka du ber fo aniang ber ani fo wang ti ka hril du che ni ti taktaka chuan kha le chen kha engnam nge ni ka hrilova ka hlim em thova ka du in ka hmangai tho cha tuna po hian min hril emo hril lo emo ka du na che hi angai reng tho ani a han tia chona chu ding ta a rota dar le lam chu a han buana rota engkim ka hril vek du che ni ho ba in siam la ka thlen ina lo leng ro a han tile a rota chu a roma in siam turin a luta ava in siam zo chuan sona ne chuan an chuak bum ta kongpuin han thlen chuan sona chuan taxi alo phara taxi driver ne chuan rota hriat phak lo zoi sapin an kal du na chu a han thrila driver chu bukhat khata sona le rota chu taxi a chuan an luta sona chuan a bag chunga tang chuan scarf nal zet hi aron phor chhuaka rota ka tiang zel nom ro o ati anui har hara hospital road an han thlen chuan sona chuan rota khoi imit ka tuam don ka thu lo chuan phel suang che stilo chuan boruak iti chevekang a han tia rota chuan e sona ka mit chu tuam la thu lo chuan ka phel lowang alo tia sona chuan rota mit chu a scarf chuan a tuam sakta rota chu han ko a rota ka han ti vel dan che hi mak iti om ma se poi ti su ka hmangai na che hi aga pe hmangai na ni tlata atia anui deuh har hara rota chuan khoi lam nge an pana hre thei che lova hospital rota sona in amit an tuam lai khan zar kot lam an pan ania
tuna chuan kawng chhuk lam kan panin ka hre deuh sia khawi lai nge niang bawng kawn lam panin kan chhuk nge nianga company peng lam panin chanmari chhuk lam kawng kan zawh hriat thiam har a ti hle mai a. So now where are we going? Where are we? So now khawih nge kan kal dawn a khawih nge kan awm a han tia ruata be patient, you will know in a minute. Ruata do sham ro minute rei lo te i hramai dawn a lawm a han tia rei lo te a chuan taxi chu ding ta so na chuan taxi fare chu a pe ruata you can take off the scarf ruata ni tuam na kha I phel thei to e a han tia ruata chuan an phela so na nen chuan taxi tang chuan an chuak dun ta so na chuan a thlen na chu a koka ruata chuan a han en phe chakma house ti lian pui na lo in tar ko me so na chuan ruata chu a bana han kaya tiro le ruata ka ro ma lo len ro atia chakma house a chuan an lut ta a chakma house a chuan an chakma council member em bimal an ti chuan so na chu alo bia so na chuan chakma tong nal zai main a kalpui chu a thian thaber ruata ani thule a ma kumin india ram puma heavyweight boxing champion ani thote an shila chakma em bimal po chuan ruata chu a han chi baya mizo tong pai te bin ibatiro pui ve ati ve lo ma so na le ruata chu so na ru ma chuan an lut ta a so na chuan ruata local ro khoma hian kabula lo thute atia ruata chu lo ko a ruata tuna chuan engnam nge kan ni chu iring thei to mayam kan om na chu chong te si a ania council house pe loka kan in chu o mani ki ni chu mir thei kan nia kapa chuan kan kholui ulusuri a thlai hwan te siamin e zong thina kanu nen hian an ha thin hle ni kasikul kalna tur hian poisa te ma zong da ka an da vea chumi mang chuan ke pom min zirtir ve tok a ba ka pass ve tok theina tur poisa chu min na da sakin ka ring kanau te ho po high school chu an rap vea mase kan chung ko har satna wangin an zir zom thei to lova kanau nula ve lek to kum som pruk vel mi chuan pol kwa athleng vea chumi nau kum som pali vel tangwa lek chuan pol sari athleng vea anau le kum som pani chuan pol nga azir vea kanau te pahnih hian kanu le pat chu an pui ve thina an dan lo pangin an ha thin hle a ka khongai thin khop mai tin ka soi to angin kan chung chu christian kan nia chakma christian ho jinga ka pa chu upa ani nge a han tia ruata chuan sona chu a han ena asam te chu adum thai na ngel siau maya amit meng moi tak mai te le a mel du om tak te chu ngui ngein a hmuwa a khongai em maya sona vek chuan ruata mizo te hian chakma te hi huat na riau in nei ka hre thina a chan chu kan chakma ho tu ten in rama autonomous district council an han neya chuta ut te an til le zel bok nen mizo te na chakma in han hua po hi a om na chin chu a omani tin chakma te hi nam sual nomadic tribe nam vak pai mun het nei lo tia an soi thin te po an omin ka hria ma se ke ka ngai dan chuan tun lai kan politics khel dan hi a bol lo in aten om to in ka hria a ke le nang chu le khazir kan nia politics te po subject a kan la a politics kan zir lai bua kan zir dan le ring ten politics an hril pia dan te han study in tuna kan ram hroi tu tam takin mi pui te min zir tira min han kai hroi tum dan hi chu a dang lam deuh chuan ka hria tin nam le nam in huat in zir tira chi phei hi chu christian te tan ti chi ni in ka hre si lo bible han chiarila khover nam zong mi zong hi tha tu thumun adama le evi tha te kan nia unaw vek kan nia english german hindustan musulman china japan mizo chakma burma riang te an vai hian unaw chul khat kwal adama le evi tha te kan ni lo bem ni evi le adama po pathian fa te an nia pathian in du taka ama an puya asiam te an nia chumi te tha chu kan ni veka ma se tu na chuan ram le ram nam le nam chi le chi te kan lo in ho them thuma hei wang tak po hian nang ne na ka din kar po hi a chiat khalau thin hle ni atira po eng nam nge kan ni a khoi om nge kan ni po ka hrin tu lo chan chi kha ania tuna chuan min tha chiang ta iril ru po apoin min boy pui thin te kha in chi rum pum to lo mo iril ru I thakin min du lo le no po ni la ka hre thiam tho che ni mizopin chakma min ngei san lo dan ka hriat awangin ma se ruata ka hrir du che chu ka thin lung zong hi itan ka lo pe to a
min du le lova min kalsan chuan lungleng le khoharin ka thi thei hiarang tin lekha po ka zirzom to lovang min hmu le ngai to lo na rama kalang a han tia ruata chuan sona ka hmangai che sin ti me a ril ru pon lang le ril ru lem nei lova min ngai em ni nei lova min ngai em ni chakmai ni mo bom i ni mo ka chari vai po ni la ka hmangai na che hi adang lam chuang lo ani ka hmangai na che hi a chuai thei ngai ani chuan in chong te lui po so a le luan thei ta veang a han tia sona chuan ruata chakma ka ni chung po min da du cheu awangin kalome hmangai na chu hmangai na ti hmangai na sang ber agape ani nge yang ruata kanin hmangai na hian kumtuang de sela min nei huna chuan chakman nula ni lobin mizo nula nein min leng che a han tia anui saka ruata chuan sona mizo nen katan dang lam nei nei lo nam le chuti lam chu soi to lawang kanin hmangai ton na tluka hlu le him om lo ti chuan i album eni phal to em i bial pa te thlalak hlui te om chuan i du le na chuak phot la a han ti piam thua sona chuan ruata bial pa ka nei ngai lo ka ti to kha i en ka phal lo chan chu ka thlalak tam taka tang khan chakma chong te si ti te khai thei do na eng nam nge ka nia khoi om nge ka ni i she thei mai do na chuwang chuan en ka phal lo ni kha tuna chuan i she thiam vek to boka kha kal bam chu du tokin en to ro le tia album chu apeta a ruata chuan sona album chu a han ena atir pera an chung ka thalak alo nia sona po no pangte lani in anui para apai na dara alo ko a ma kum loka an u nau za an lakte ta hi chuan anaw nula po a mera thle mai anaw rol thar po alianin tlangwal chak tak ala ni nge yang ti te ruata chuan na ngei twa no wa sona thalak sang atang chuan chakma ho council house te chongte leite alanga signboard in tara chongte si ti le Kamala Nagar ti in tar te chuan sona chu engnam nge ti chu a hriat mai thei don tak ani hi tin sona le chakmanula dangte thalak anin chedan atang te chuan sona te hnam chu a hriat thei mai ani ti chu ruata chuan a hreta a sona in album en alo phal lo po kha engnam nge ani ti zep adu chuan a om tho mai ti te a han ngai to a ruatan sona album a han en zo nu chuan nui chungin sona i album en ni lo phal lo thin kha chu ka hre thiam ta en ka lo dil thin che kha ka in thiam lo ta rum mai min ngai ta mang che a han tia sona chon ruata ka bianga hian min follow chuan ka ngai dam lo bang che atia ni har hara ruata chuan sona i bianga chang lo po i hmuya po mole ti pa chuan a bianga le a hmuya chuan a han pop zawa sona chuan lui har pain ka bianga ka ti elom nge ka hmui po tel kher atia a han tau dera ruata chuan sona chu an ko a ani sona min ngai dam ro khoi bianga ka pop le ange han tia pop le a sona chuan ruata chu a han ena anui rala ruata i duam lu tuk ka sanction bak iti bel zel mai ka thui oi lo chuan kan benga jin turin ka som lo mai thei che ni mai thei che sin a han tia ruata chuan yau sona in benga jin turin min som to nem ni min han som chin te min som thorang bia wanga atia sona chuan hui sang chungin ruata kan veng chong te alo jin ve te che kan inei lo theng don nia a han tia ruata chuan sona nui de rat chu chiang te pin a han ena chu ta ruata chu anui ta a ho sona fiam thu ka tho anga ho su o a han tia sona chuan ruata enga nge nanga fiam thu tho te ka huatang eng te han tho ngei du a atia ruata chuan nui hok hok pa in sona chakma hianin tangkong sa kha in du viau ani lom ni kha a han tia sona chuan du viau boke ati ve me a ruata chuan chuti chu in venga ka lo jin chuan tangkong man na khol ka ron honang che an tia sona chuan ruata hnung zanga a chum ok maya ruata chu tiang khol om lo min husit lutuk atia ruata chu han ena anu esa boxi ruata iswa lutuk a han tirangota ruata chuan sona tangkong man na khol chu a om aniang kan minister hui a zona MLA a po tling rang mai pulian so ma chuan mar para le tuipui bari bera chakma ho chu MLA a min thlan tin chuan tangkong man na khol ka peng chu atia kam fe an thlang tling sin a han tia sona chuan
ani tangkong man na khol chu a peta em a han tia ro chuan a piak che thom ri chu ka hrelowa a han tia sona chuan nui bar pat chungin a om tak tak lo ni chu nang ro ta so mi e ngai em a han tia ro ta chuan mizo so e lo chu tlem ten niang e ve thi me a tia sona chuan chu ti chu ro ta chong te tanga ka lo ke le huna so siam na khol lian le turu to gron honang che so factory dinanga aizol te lung lei te le mizoram kholian lian te supply thinanga Kolkata flying business ti po angai to lovang so factory atanga millionaire ma saber in mei don sin a han ti ya rotale sona chu an nui dun na sange nei sona la za em in an nui bok bok me rot chuan sona chu a han ko a sona ka du tol mei che atia sona chu an nui bok ranga rot chuan sona chu atuk tailama chu ei turin asoma an kanu le pate kanau te ho po email share pa na ni bokanga atia sona pin rem atimaya rot chuan karon roi don chem niang kaidar thum vela heta hian kalo kalange min long hakla zana po ka zuk thlale don chenia atia rot po hong ve ta sona chuan kong pui thleng ron thla a rot chuan taxi lo phardinga chuang ta sona chuan aban ron ve lapa hemi tlaya zanria an kil ho lai hian ruat chuan a thian sona in atuk tlaya cho aron ei tur thu a chungte ho a hrila Kolkata second year BA exam zo ani thule chakmadula ani thule a thian tha ani thute a hril beka anaw sang zeli chuan ka u I thian sona kha a changkang ru reu mai chakma hi nam cheknok nam du pawal le atak tura kalo da ngota le a tak tura kalo da ngota I thian sona kha chu apolai din apui ru riawin ka hria ka phalo hle ka hria a English la kha anal em mai sia a pian pui tong angin a hmang the lo male kanu ka pa mel thatte sin a hleitlingin a pian na si a lo tia rata pa chuan sangte I han soi dan tang chuan a mel mu apa chak om be I uro ta hian lo ngai zongin anin nei meng a kan papa te hi chong te chuan bona anti tro hum mei turasin ati fiam thua an nui dardara rat chuan sona churil rutlon le pui takani thila hria ina chi ka han kom chian zo pole a pin che le thila hria che lang tol mai male lo ti ve atuk kaidar thum vela chuan rat chuan taxi in sona chu azuk lama sona po lo in chei ve zak to a salwar punjabi dress nen alo in tuang zai me a dress rong la a light nalin ei me em maya rota chuan a hen en wang panga sona inal kher mai tikhan chuan zol kho pui nula poin an thik pahia lang che a han tia sona chu nui saka kanal veu chuan itana tha ni mai lom rota he pangpar hi tu man nang ti lo chuan an thla lo bang a han tia nui ral tala ti chuan taxi a chuan an luta rota te in lampanin an tlan ta a rota te in an han lu chuan an nu le pa a unaw ho ten lo om veka rota chuan in hmel hriat tir ton na te nein an hanin chi bei kwala rota nu le pa te a unaw ho te po in sona chu hmel tha an ti hle ni a English man la amoi tha in hriat an nuam si enge mon soya an han soya an han ti ho nu chuan cho ei te siamin chon ei ta a cho ei kham chuan rota ruma sona le rota chu an han luta rota chuan a album te a entira sona po ti pa in hlim ti hriat takin an hui deuh har ranga zandar vel an lo ni chuan sona po in hon adu ta taxi line rota chuan sona chu azok kha sona chuan anin then don chuan rota naktuk chia kala cham dona heta lo len ta che atuk le lama chuan MST basin lungle lam kapan ahun to anga khongein bus ticket po lungle thleng tur min ron lak sak ta che chumi hnuwa ilo leng thladon nia atia rota chuan ni karon lak sakang che ani sona mutui mang tha o atia sona po nang po rota mang tha le aron ti ve anin bye bye lian ta rota chuan MST bus ticket sona ta na alak so chuan chakang house lam chu taxi la in apan thlale ta sona chuan kongkhar bula nui var par chungin alo thlira taxi fare te han pek zo chuan rota chuan sona lam chu pan phei ta sona chuan rota local ro ka ruma I omang alo tia sona ruma chuan an zui lu ta rota chuan sona bus ticket tur chu a han pe sona chuan
avalom ve rota zat nge ticket man hi kalo ro lang che a han tia rota chuan sona ro langai lo alo tia sona chuan enga nge lo wang soi ro eng zat nge ni a han tia rota chu a han ti chu rota chuan a bianga a han fop choka khati za man kha a han tia sona chu anui har khara aman aba to lo ve a ti piam ve a rota chuan oi a ai tami du em ni khoi ni voi khat le a han tia sona chuan nui har khara a to ani aba to ve ticket man chu an ti el le vela an nui don ham hama chuta sona chuan rota kan college tan le kan college tan le hun tur hi chun thla emo dei ani dona lozin ve ro a the angarangin lozin veng che kan i nei lo thlen don nia he hi kapa address ania ma se hi lo po khonge sona te in ti la an threbek thawang i ngei om don rio mai nang mulova thakhat om po a shom man mai sia Kolkata kan exam lai te khan ka ngai thei pu thin che ni lozin na chuan ka har huai tur ania ipa contract na a ipui atul tat sia ka le lam ti han lozin phei che man thei ange ma han tia rot chuan sona te omna pa mu chu achak khop maya chu lo ba sona omna piang chu ata chuan anuam ani maya du berte omna tukan nuam a om chuang lo ti te a han ngei to a chuta sona ka le lam chuan lozin ka ron tumange min lo mi kwal tu ang mo han tia sona chuan rota kwa na pa chuan rota kanu le pa ka lo shil vek anga khwal tha lo thleng done ka lo tianga artal turnen kan lo in ringang ani lozin nge che o be sei takin ka lo thirang che a han tia tlaidar nga lo rik chuan honzai a rel ta a sona hei zanre ei te po a hun don to maya ko ve to nge han tia sona chuan rota heta cho ei ve mi ro chuta chawka ka bo hrilanga kan pahnih ei tur an lo buat sai mai don alom ti chuan zan thleng i om don nia naktoka hong to mai don sia inge om don em mai ho lo thuro chawka ka bo kalange a tia a thauta a rota po chuan sona som chu nia lovin adu ber sona bula zanre ei chu atum le ta a sona chu aruma chuan a lo lut le a rota kan pahnih a chaw tur po ka po order fel vek to kha lim takin chote ei dunin za in chu kan kom le ang chu naktuk zinga MST bus station a mi ron bye liam don nia o atia rota po chuan sona te re mai karon bye liam nge ngeng che a han tia ti chuan eng mo soin an ti dun mala zandar sale alo rik chuan chei zai an rem ta a chawka chuan chakma mi kwal dang thleng ho nen chaw an eya sona le rota point do kan khat kilin zanria chu an kil ve boka chei khamnu chuan sona roma an lut phei le a enge mo soin an ti dun mala sona chuan rota chu an venga jin turin asom ngor hle maya rota point vajin ve nge chu tum ta a zandar kwa alo rik chuan rota point honzai a rel ta a sona in compound to thleng opatha a atuk zinga MST bus station a in hmu le turin anin bye liam ta a taxi han man mai tur om lo wangin rota chu ke in vai bakon bazar thleng akala ta chuan taxi alo oma chu lain an in mission veng lam chu apan ta ani tuna chuan sona chu engnam nge ani alo hret ta a ma se adu na le mangai na chuan tlak niam hnekin azwal so in a hre hiala tun hma Kolkata engnam nge ni khoirama om nge ni ati laia sona in a hril du lo chan po kha a hriat thiam pui ta hle maya album en lo phal lo te po kha album atang khan khoilam mi nge ani a engnam nge ni a hre thei mai don sia sona in I won't tell you what tribe I belong ati laia a han lui sai lai te kha amit thla a lo lang le yar era rot a chon a ril ruin sona engnam po ni la ka pangai tho che ni a han tia atuk zinga ro ta chu athoba MST bus station lam chu apan pheita a mi an lo zinoi mea kongkama ku wa te an lo zot na bula sona lo ding wang chu aba hmuwa mi pui kara po alang sarwa mea khwalzin tur ho pa ho le tlangpal ho mi po ala kher mai nula mel fai tak phairam lampan tur po an lo tam hle a ma se sona han ter phazong son zong an om lo ani ruat chuan sona chu papan phe sona in ruata lo hmu chuan alo rui var hey ruata good morning ilo thleng ve to bo alo tia ruata men chuan English nal zai main an in be zai an bulami te chuan an lo en rala
chuta lung lei lam kal tur te chu basa chuan an lon ta supa sona po a thutna tura chuan a han thu ve ta a ruata chu bula a han ding ve a sona chuan ruata a thei chuan a rang lamin in lo zin voi dawn nia aw kan inei lo thleng dawn nia mi ron threreng dawn nia aw ke point ka ron threreng ang che a han tia heti la hen bus conductor chuan sona chu a ron hmuwa a en vong vong mai a ema mi nang chu a postera ka sita heng va thuro a nuam zawk ang luisang hen a ron tia sona chu conductor sita chuan a thu phei tir ta a ruata chu bus atang chuan a chhuka sona chuan lei sai chungin a ban a ron paia ruata poin a han vai ve a sona te chuan bus chuan an tungram lam panin zol khopui po a chhuah san ve ta a sona liam ta hnu chuan ruata chu an lunga leng thei thin hle a kar khat a ral hnu phei chuan sona te awmna khua chong te si a vazin chu tung ru ta hle a anu le a pa te po a jin tung thu chu a hrel ta a an lo hnial lem lo boka MST bus ticket a han la ta a lung lei thleng ticket lak phot tur ani a lung lei atangin chong te bus ticket lak le angai ani ti po sona hnen atangin a hre to a lung lei chu a kal to thin na chong te hi chu ala kal ngai lova eng ang khua nge ani a tlang chhip dewa om nge phaizol lam nge a hre thiam vak lo ani sona te veng chu bakal ta se sona pa te hovin an lo welcome me wangem chakma ina avathleng don ania an mi zia le ami zia an khosa zia le an phungte milin avat thiam angem ma se christian an ni ve thova sona phei pa phei chu chakma christian jinga ko shan upa ania ti te han ngei to a en po ni se vazin ve roi ila sona kha angai om sia ani hulo hi chuan kan tlei thei lo ani ber mai sia ma se han nui hokhoka ma se chakma ina ka thlen chuan dang pui thu le tangkong sa chu sure ani mai a han tia anui le hokhok thina ami thla sona chu nui barin alo langa rota iswal emai tangkong man na khol om lo ati lai mel te alo langa rota chu anui ral rala sona tangkong man na khol chu om tak tak se lian pui karon ken tur che ania han tile anui hokhok maya anaw sangzelin a uro ta nui ri hokhok chu lo hria ko u enge nia in tak hokhoka awahan sa om ve ron tia ruata chuan sangte enge mo mai mem bale atia ala nui hokhok maya zinga ruata chu athawa zanlama in siam sa ni boka a in siam boy le ngai om lovin MST bus station lama panta a chuan tur bus loading a chuan an lo chuang tan to a bus conductor in bus chunga bungrua suitcase bedding le airbag te alo rem meka ruata point a airbag ken chu bus chunga chuan a han vorkaya bus chunga chuan a han vorkaya kha kapu talo tur khan min lo da that ve te a han tia chuan dor te in pho chho khong hne tangin mom som te le ya basa chuan alu ve ta a tukver bula chang boka a thutna chu anwam bewa reilo te hnuah chuan bus station po an chhuah san ta a zembok daya tong train hmunah chuan bus chu dingin bus conductor in thu tlema han soya chuta tong train na niin an chuan na bus le passenger ho te chu pathian kota a han kol tira an amen hnu chuan an kal le ta a ruata chuan a chuan na bus chung chu a han enkol vela an khat hle maya sip changlo mani bedding chunga thu te po an thahnem fu maya a thutna hnung lama chuan padul ker pui mai le nuthau pui mai an thua an bul hnaya thu nula te po chu an sa thanul maya chung nuthau pui fa te chu ningei tur an ni an hung lam dewa thu pacher lam deuh in chei ve tak mai ke kani in ti mel tak le an nu ningei tur thau ko lo mai te an bul hnaya thu te ro chu chakma ningei tur an nia chakma po a khosa thei pol an ni ngei ang ti te ruata chuan angai to kwal vel mai maya chakma sona kha alo damang chumo sona iwa han ngei om em hei ka local meke min lo hmok don lom ni sona atiril ru nau nawa sit changlo mani bedding chunga thu ho zinga chuan chakmanu naw po matel bea ano tela ala te veo maya ruata chuan an entrina ril ruin sona te chipui an ni ve sia ka thutna te hi kian mai don emmani chule te ati that thata sona bang chuan engpo hi huam zel mai te hian ein thra hian ani
na thial an pelh neuh hi chuan motor rui ngiang la an lo tam tukverh bul banga lo luak kai ngei nguai la bo lo chakmanu bedding chunga thula a rui ve nge a kun ngal to maya a note pom lai tap po angai sak thape to lo ruata chuan an entrin a khongai hle maya a thutna chu kenzai a rel ta heti lai takhian chakmanu chu a in sum zo lova a luak tapuat maya a luak chu kutin a do a lunglama a vot phei maya lunglama thu ho la an lo tet twar mai ruata chu a han le hoya lunglama nu thau pui mai nar a te mit ko wa ti chuan chakmanu luak chu a lo kai ve bu maya a lo ang pora a bula thu an pa ni ngei tur thau pui mai lu ala a lo kai ber ve hle poka a romolin a lo in hru puk maya bas malama thu ho chu mitui tla phungin an lo nia lunglama mi chakmanu luak lo tong ho la thlipui te tur ang main an dur khung hlom loya chu chakmanu chu an hau loi maya ruata chu asit atangin a thota a ngai dam te u motor rui hi zongin kan boi noi duania ho kapi ka si tukver bula hen pa thuro iluak le poin tukvera iluak to donia I thutna khan ka lo thunge atia thutna anin thlengta a chutia tlangwal lian thel thol pa takle mel tha takina chakmanu a thutna han ken ta ka chuan han thin rim fala han an bor big zel chu an lo du ta big lova an ngoi ve ta a lunglei thlen don chuan rangchal ko na chuan fiam thuin an han soi chuak le a an nui ho dar tu man thin rima le hwata an na ta big lova lunglen han thlen chuan ruata chuan a airbag bus chunga mi chu a han la a police station epa hotel pupar hotela chuan a lut chhota a counter a chuan vai hotela thokho an lo oma room om lo te a han zawta room thatak an lo pe a mizo pa pakhat hi a lo om ve a ruata chu khoilam kal zel tur nge ani te a lo zawta ruata chuan chongte kal atum thu hrilin chongte bas kal dan te chu a zawt ngala chutia chongte kal dan tur te a han hriat chuan a nom hle a kapu nang heta thleng ve hi emni ini a han ti ve ngota chu mizo pa chuan a ke chu dilove he hotel nei tu pa hi kania pupara kania a han tia atuk jinga chuan ruata chu MSD bus station lunglea chuan a chawa chongte kal tur bus a om lo te a han zawta a lo om nge ya ticket po a han la ngala a ril ruin po in lam chu angai em sona mel tha ipo a mu ve thei to ang chu sona khana lo mu hunin a lo mangem anu le paten an lo welcome thangem enge mo ngei to chungin a han te kwal vela kal a lo hun tamaya basa chuan an lu le ta supa an lu le ta sapa relo te chuan chongte lampanin an kal ta a an dan pa ngai angin lunglei khwa an pel chuan MST bus chu kongzau lai sira chuan adinga conductor in passenger te hena thutle ma soya pathian hena in kol tira te an han nei le a ti chuan an tumram lam sona te tuan len na lam chu an pan le ta vung maya chum khum an thlen chuan jing cho an han eya ruat chuan a ril ruin helam pang chu khoming po amak om hi le chum khum ti te lalnu tui ti te ruala lung ti te ania atia anui ral thina ma se eng emo angai to lai po hian sona chu a thei hil ngai me lo a ril rumi thla chuan a lo lang le veng mai thina a samdum hlap mai le ngil siaw mai te kha a mel thatak mai le du om tak te o sona I ba han ngei om tak em a tiril ru vong mai ni kai dar le han rik lo chuan chongte an lo thleng tareng maya ruata ril ru po a zau thawin a hel hola sona te khwa a lo thleng ta sona mu hlan a ngak le lutuk chu azasek ni berin a in sha ba sian chongte el bak a thleng thei lova chongte pi nen an in kar hi thir hrui lei a chunga thing phel pha ania jipin a zo ngam tok ani chongte pi le chongte si in kar po hi chu tiang le do bok chu ania jip chau ti lo motor lian le bus kal thei ani lova hei wang hian bus po chongte ela a top thin ani chongte si chakma district a kal tur chakma ho nen chuan an in zui phei ho ta chongte el le pi le an kana
an han zo lai chuan an hnuai lui chu ruat chuan a zuk thira mi then khat lo in bual te chu a zuk mua nuam an tih hmel hle in a hria ti chuan an kal le zela chongte pi le chongte si le chu an zo le ta le chung lama signboard a chuan welcome to Kamala Nagar ti aloin siaka a rilwin sona te thian zo thala na kha ni bo tia cheile chongte si sona boy te toile na chu an lu tran ta rota ilo jin chuan chongte si bazar I ron pe langa I local zelanga chakma council house omnei ron zo tanga a pia lok chu kan in ani mai tu po han zot la khonge sona te in han ti la an lo hrim meng che chongte chuan kalar ve ve osin ati lai mel nui walte rota chuan a mithlai na han huwa chakma bazar a chuan chakma dor kai ho baka bengali dor kai an lo tam ve hle maya tin chakma ho dora chuan dangpui thu rim anam rum mai boka chuta council house a han thleng ta ruat chuan a pia loka chakma pa pakhat loading chu a han pia khonge sona te in ti in a han zota an pia loka rangwa in abang dap chu alo nia chulam chu ruat chuan a pan phei ta a airbag chu a tra boka ruat kal phei chu sona in alo hmuwa in a tangin alo tlan chhoka lim em hei ruata I lo zin ta mo I dam thinem ka ngai lu tuk che atia a ron ko chung chunga ruata bag chu khoi kalo akange atia alak saka heti la hian sona nu le pate a unau hoten nui varin ruata chu an ron thira ruata chuan a ril ruin sona nu le pate a unau ho chu an fel fel hlom hle mai a atia sona te inna an han lu chuan sona nu le pate a unau ho te nen chuan ruata chu an lo chi ve te ho chuan ruata chuan lo chi ve liam sona pa chuan sona hi moi thian parwata chu a han tia sona pa in mizo tong an mangta chu a pai tam nia lo maya ruata chuan makati kher mai sona naw nula de to tak mai chuan ruata chu thingpui ron pe a nui sai chungin hei thingpui in ro in bol na tur tui po kalo lu mangche in bol don nia a ron tia ani poi mizo tong a pai mi lo ruata chuan mak ati tol tol maya sona pa hne chuan kapu mizo tong in van thiam ve ifa te dang ho hian an thiam ve a han tia sona pa chuan thiam ve mizorama kan oma mizo tong chu thiam vek tur ti hi ka ngei dan ania kan chung hi chuan mizo tong kan thiam vek ani sona nu po hi a inzir na sa thiam ve veu to ni no pang ho hi pol nga ani thlengin mizo sikula kan da a mizo thian nei ula tong in thiam ngei tur ani kan tia ati chi khop mai a han tia ruat chuan sona chu han ena mizo tongin nang sona mizo tong I thiam ve a han tia sona chuan nui wal chungin mizo tong pai mi alohin ruata ka pa seng khan mizorama kan oma ka thiam lo I ring em ni mizo sikula pol sari thleng ka kal ve sin jiak le chiara ka boi lo a han tia ruat chu a phok na samai ani sona mizo tong I thiam reng sia ke mizo ka ni ti po I hria enga tinge mizo tong in min biak lo Kolkata khan a han tia sona chuan ruata khoi ong nge ka ni engnam nge ka ni min zo kha ina hredanyam mizo tonga ka biak du lo chan chu poi she thiam to vek ani lom ni a han tia anui de upar para ruata chuan ani khop mai sona I dike a han tia zanre ei kham chuan sona nu le pa le a una ho te nen ruata te chu an han ti ho nak naka sona naw nu la ve to po hi a hmel thathle maya chongte na chuan an hol lar pol atling phave reng ani a u sona ero hi chu soilo baleng ania raven han ti ho nu chuan sona chuan anu le pa hne na kanu ka pa zan tha enga kan ramvel tele lui te hi ruat kan thlir puyange atia chuta english nal pashanin ruata let's go to a place where the wind blows free antia ruata chuan sona enge isoi tung chu sona what do you mean by that ahantia sona chuan ruata bana kan ruata come I'll explain to you later atia an chuak don ta a